India naute justice kei pawn justice for kan naute intawm te ka tia ih tunah hianin ka naute Pathian hnena chawl ta kha a hre hmasa ber ka nih ka ring a police lo ah chuan ka follow char char a SP ah te all women police Aizawl thana te ka kal a, ruai chuan hman an nei har a ni. Chuvangin tunah pawh hian mi case ah khawi tah thiante nei inhmuhkhawm kan tum a, eng emaw i tih a ngai nu chhuang min tia, eng emaw chu kan sawi ho dawn a, FIR theh lut mai rawh. Police te hianin i rin tur an hre lo ni chuan tute emaw against a FIR i theh luh a ngai nih hi min tia, chumi tura kal ka nia tia nin lo ti a. A lawm hle mai a, kan rilru a na a ni Mizo mipui hi naute naute an a ni. Ka ngaihdanah chuan naute kha dam ni se police te statement pe tur emaw eng emaw thu zawt turin a la tawng thei lo hrim hrim. Chuvangin a thih leh a dam kha police te hnuk chhui chungchangah chuan a inang reng tih hi ka ngaihdan a ni a. Chuvangin hetia naute khawngaihthlak tak tana Intha leh zawng in lo seng hi lawmawm ka ti ka hre miah lo a, ka kal pahin ka rawn hmu cheu a, motor ka saw lai ka dah a, helai chuan daila ka ka kal tan cheu ka kal pel cheu kha a ngai dawn a, ih min hriat sak ka tura ka ngen erawh chu a tir atang khan a chin chhuakin engkim ka hria a, ka theih pa tawp ka chhuah a, police te chungah pawh rinna nghah hram hram ka duh a, mahse a har ta ni mai thei e, ka lawm e. Au dawn nia aw. Kum upa te leh naupang te hi kan hmangaihin kan duat tur a ni. Kum upa te leh naupang te hi kan hmangaihin kan duat tur a ni. Sawi a ni tih ram mipui hian kan hriain kan hmu a ni. Chu avang chuan vawiinah hian a nu hian a tifai ve thin awm si a. Nge a en tawp em ni zawk? Engmah thawm ri bak kan hriat miah lo tih hi ka zawhna a ni e.